thlen ka rawn thlen chho chawlhni hmasa ber weekend ah khan sawlai campsite ah tawngtaina hun kan hmang a, khalaia kal zawng kha ban an phar teh ang, a awm zawng kha hei kan awm nual tiraw. Thlarau, aw, thlarau malsawmna dawnga hlim taka haw te pawh kan awm a, chutah pawh chuan hei nula tluang tluang te ten camp khami group ah khan siam a, Pathian thu te ti khan kan inhrilh tawn mek a ni. Chuan chumi zawh chiah Aizawl Zemabawkah camp kan nei leh a, chu pawh thlarau awmpuina duhawm tak khan chang a, a mak khawp mai tunlai kan camp chu. Kohhran dang te pawh rawn tel nuk mai ni chu maw? Saitual atangin Presbyterian Kohhran upa nupui rawn tel a, chuan tunlai hi online te hi thusawi lo that em em a chu. Kan Evangelist ho te pawh an rawn puang leh rawh hei, kei pawn ka puak char char in a rawn puang rawh ngaithla tawk a rawn ve zel a. Chu chu chung te chu tuna camping leh rawngbawlna kal mek tur atan hian a kohhran dang daih si khan vawi thum ni khatah min tawngtai puitu te an awm a ni. Kan Pathian min chu fakin awm rawh se. Mak deuh mai chu he kohhran an rawn la lut kher lo, thlarau a inzawmna kha a awm tlat mai a. Tui rial lamah te pawh kha mahni khan kan va kal a, mi rethei tanpui ngai te pawh thei ang angin kan han tanpui a. Khilai tui rial ah pawh khian Pathianin Thlarau Thianghlim hnathawh a thlen tir mek a, chu chu tuirial lam te pawh tawngtaina lo hre chhunzawm zel turin ka han ngen bawk cheu a. Lal Isua hi a lo kal hrep tawh a, engtia rei nge chu kan sawi thei lo, mahse a lo kal dawn tak tak tawh a, chumi lo kal mai tur ang tak taka kan inbuatsaih a ngai tawh a. Chulai chuan kan lo thi palh a nih pawn kan tisual chuang lo va, inring reng a awm hi Tunah chuan ka thupui ber a ni tawp mai a, keimah pawh rawngbawlna kawngah pawh hun dang zawng aia 100% maw za za inpumpekna famkima rawngbâwl turin ka inhlan mek a, i inpumpekna chungchang te pawh a tul chuan kan sawi chho vang a, i thinlung ka thinlung hi a za vai a ka rawn lan hian kan hlan tak tak a nih chuan Thlarau hi lo thleng a nih chu. Thil tih theihna kha rawn awm a, chu chu lo hlan ve turin ka han sawm cheu a ni. Na hei na Isua lo kal hrep a, tuna keimahni hemi thlarau lam awmzia hrethiam nia kan hriat te, Mizoram leh khawvel hmun hrang hrang a mite pawh inzawmna tha tak neih kan duh a. Aw. Hei cell phone te. A tha lo zawnga man theih laiin a tha zawng hian a man thei nasa khawp mai a. Chu chu online atang pawn kan in tawngtai pui thei a, kan in zawm vek thei tawh a nih chu. Tuna Isua lo kal lehna atana inbuatsaihna kan neihna turah hian Mizoram a mite, Burma mite, maw USA mite, hetah Canada lama mite, Australia lam te pawh, Hei information technology, IT, a tha tawh a, hei social media a tha tawh khang a, interconnection inzawmna fel tak nei vek kan duh a. Chumiah chuan hei nangni pawh in lo tel duh a nih chuan kan sawm nghal vek che u. Helal Isua lo kal dawn ṭep ah hian thil ropui deuh thleng tur a awm a, chu chu hei rawngbawla kan han chak a, eng emaw hei ngui deuh chang, Chauh deuh chang, phur awm lo chang deuh leh erawh a rawn bawl chuan chuta min ti phurtu chu hun hnunhung Lal Isua lo kal dawn ṭep ah hian Pathianin a kohhranah hian ruahnunung a rawn lei paw dawn a. Chu ruahnunung thil ti theihna nena khan an che tur a chu an a dawn lutuk a, kawngkhar tin hi kan kik hawng dawn a ni ringawt mai. Chuvang chuan chumi tur chuan kan inbuatsaih a ngai a. Thlarau Thianghlim dam turin enge nangmah dan tu lawm tih te pawh ka lo inbihfiah lo. Helaia Isua aia i thlan a then tan chuan zu ni mai thei, a then chu zu leh muamah kan la fihlim lo pawh ni mai thei, a then chu ngaihtuahna thianghlim lo, insik elrelna chapona te ni mai thei, a then chu mipat hmeichhiatna te maw uirehna suala lo tlu mek te pawh kan awm a ni mai thei. Khang zawng zawng Isua aia kan thlan apiang kha dah bo duhna leh dah bo tumna thinlung nen Isua kan pan chuan Lalpan nena min pe zel dawn a ni. Amen. Hei vawiinah hian ka lawm khawp mai a, hei kan unau nu Sangpui Chawngmirin i bulah thu vang mai a, khawngaih lo ding lawk teh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei. Nizan kan haw kha sawtah inah Pathian chu kan sawi chhunzawm leh a, Pi Feli awm a, Partei te nufa, tunge ni Partei fanu kha, Sairengpuii kha awm a, chuan ani phei Pi Sangpuii awm bawk a tikhanin kan han sawi ho a, dar 11 vel thleng kan meng a ni, kan tui khawp mai, Lalpan a thawk a hei. Vawiinah Sabbath ni rawn khawm thei te hi thinlung takin kan lawm che a ni. Le van khua leh tui nihna kan nei ngai a, hei Sanghnih 22 khan USA khua leh tui nihna kha ka fanu nena rualin kan la a, hei hi hei hi USA passport a nia. USA passport i neih chuan khawvel ram hmun hrang hrang kha visa tel lovin kal theihna i nei a nih chu. India passport erawh chuan visa kal tel lova kal theihna engzah nge kan nei ka hre lo, kan nei nih pawh kan nei tam lovang. Chuan hei hi India passport ang deuh, overseas citizenship, citizen of India a nia. Hei visa tel lovin hemi hemi passport nen hian ka rawn lut thei bawk a. Tunah hian Pathian malsawmna nen khawvel hmun hrang hrangah visa tel vak lovin Rawngbâwl theihna Pathianin min pe hi ka lawm em em mai a. Hei, tah tak hi chuan a inziak tawh lo va, US passport a inziak ṭhin a chu, With this passport you can travel the world a ti a ni. He passport nen hian khawvel hmun hrang hrang i zin thei ni tih kha inziak ṭhin a ni. Chu chu ka rilru rawn khawih dan zawk a chu. US passport nen te chuan chatuan nunna kan la nei thei lo ta. Tin, universe van boruak zau zawk kha kan la fang tak tak thei lo va. Nakinah van khua leh tui nihna a taka changtu kan nia vanram kan kai chuan khimi universe van arsiamna van theng reng kan ti a ni. Kin zawng zawng khi Light year speed, eng speed ai chak zawk in kan fang dawn a, chung chu vanram ka kai chak na chhan pakhat hi ni ve a, van tir ko deuh khan rei lo te a kan thleng zung zung mai dawn a ni. Chutiang a nih lai a helai ah zu ka rui e lo la tih kha chu ah a nep lutuk a ni, mipa hmeichhiatna ah ka lo inhnam nawi e tih te maw heng ang chi sualna zawng zawng hi Pathian kohhranah hian lo tawp tawh teh se. Amen. Tunlai chu hei zing kan an tho te hi news han ngaithla ila tawpna hun an hai tih hriat theihna chu in hmu thei tiraw? Sunday law update tih te kha kan ngaihthlak te ni tawh a. Hetiang hian ka sawi ve thin a, vanram kai tum tan chuan tun hi inbuatsaihna hun a ni a, kai tum lem lo tan chuan kan awm pangngai in awm theih. Vanram kai hi tum ve ni chuan tun hi thinlung zawng zawng hlan hun a ni. Amen. Heng kan pulpit ah te pawh hian Thlarau Thianghlim awmpuina tak tak nen thu kan sawi hun ta. Helai Thenzawl Kohhran pawh Pathian hming a rawn cho teh chu. Hun kan hmang dawn a nih chuan i ti mai mai lo ang u. Chaw-ei tawngtaina nen Lalpa buan ila Kohhran harhna tham sawi turin Elder kan ni maw, Deacon kan ni maw, i au ang u miang. Tunah hian khawvel hian harh tharna tak tak hriat a mamawh ta. Amen. Harh tharna dik lo a suak zawkin khawvel, a bik takin Mizoram te pawh hei hrut ve a. Mi tam takin kha kha harh tharna tak tak a mawm tia an pan duak duak zel a. Keini Seventh Adventist te chu kel kang harh tharna te pawh kan kal ve vak lo a ni lawm ni. A dik lo tih kha kan hre mai. Khang ti ang chi kha marawh chu harh tharna tak tak nei turin kan la inseng so lo a ni. Chaw hei tawngtai te pawh hi hei ai nasa sawk hian i nei zel ang u tih hi ka inchona a ni. Hei Kohhran ten chaw hei tawngtai te in lo nei a, helaiah rawngbawltu fel tak tak a then chu pavalai maw, a then chu tlangval deuh te pawh kan la nia. In hmel kan hmu a, helaiah rawn kan an bawl ho te hi a ropui ka ti. Thlarau Thianghlim awmpuina nen rawng i bawl zel ang u miang. Ko helai Zoram dung leh vangah pawh ni se, Thlarau harh tharna tak tak hi tunah hian Zoramah ngei pawh hian an hmuh ngai ve tawh, an hriat a ngai tawh a. Tunah hianin Kohhran dangah Pathian thu tak hre si, hei hi a dik zawk a ni tih hre si, rawn pek chhuah dawn chuan, Huaisenna la nei bawk si lo. Tin, helaiah Ninunung Kohhran remna. Church a la bang kohhran a, har tharna tak tak an hmu vak bawk si lo. Ti hian kan inkhawm ve tawng tawng mai a hi. Kohhran te kan siam that a ngai a, Thenzawl kohhranah hian har tharna ropui tak zirtir te hun pawh la thleng ngai lo kha lo thleng tak se la, Lunglei Chanmari a lo thleng bawk tak se la, Bazar ah te maw Aizawl hmun hrang hrangah te lo thleng tak se la, an rawn lut thuam thuam mai dawn a ni. Amen. Tunah hian e, nizan maiah pawh enge inkhawm bana kan ngaihthlak chu hun hnunung thuchain sawi ang te in sawi ve lo tih kha a ni. Hetah Keifang khua pawh chhungkaw khat chuan hun hnunung thuchah kan sawi a kha thlarau khan a man tlat. A chhan chu hun hnunung a ni tih hre si, kan sawi anga sawi khan awm si lo va, mi hi tui hal a ni chu. Lalpa rawngbawltute kan inlan thianghlim a va ngai teh lul em? Hebrai bung sawm chang 37 kan chhiar chuan rei lo te a chinah lo kal tura chu lo kal dawn si a, rei a rial tawh lo vang. Pathianin a thu malsawm rawh se. Rei a rial dawn tawh lo, a lo kal dawn a ni. Tum khat chu nu pakhat an pa a boral a, ka va kan ve a. Helai Bible chang te hi mittui tla khan min lo chhiar khum a, a tap keuh keuh mai a ni. Rei lo te chinah lo kal tura chu a lo kal dawn sia, rei a rial tawh lo ang tih hi. Kan nu leh pa te. Kan chung leh kan u leh nau hnai te an thih chuan Isua lo kal leh huna intawhkhawm hun kha a nghahhlelh awm thin a ni lawm ni? Reilote a chinah lo kal tura chu lo kal tawh dawn a ni. Chuvang chuan tunah hian Seventh Adventist Kohhran ten he Isua lo kal lehna atana inbuatsaihna tak takah kan lo ngai a. Hetiang hi ka hriatthiam ve dan chu a ni. Isua hi a lo kal dawn a ni, a lo kal ngai a ni tih ring tak tak ho chu inbuatsaihna tak tak khang ho kha chuan an nei a ni. Amen. Inbuatsaihna tak tak kan nei ang tunah hian. Engtin nge kan inbuatsaih le? Hetiang hian zawhna ka zawt fo thin. Tuna Isua lo kal lehna atana ka inbuatsaih ang hian Sikul a kan exam a, final exam te kha han exam ta ila kan pass zo angin. A tak takah chuan a tam zawk hi chuan inbuatsaihna tak tak kan nei lo. Kan inbuatsaih lo law law a ni. Lal Isua hi lo kal thut sela, Pastor Saikhuma ni ding a phuah kha, amah chauh hmangaihtute a lawr dawn a ti sia. Khawvel thil hmangaih kan la ngah lutuk. Kan thinlungah Lal Isua ni lo thil dang lal a la tam lutuk. Isua hi chatuan atana lal tur a nia. Kan thinlungah a lal tak tak chuan thil ti theih lo a ni. Amen. Isua hi han lal tir ve chin teh. Isua kha i thinlung chhungah han chen tir ve chin teh a ropui a ni. Lal Isua hi lo kal tawh dawn. Awle. He lam leng atangin kan chhiar thei ang hei hi thupuan bung 13 chang sawi hi han chhiar deuh le a lang thei em? Umm. Ai a ding deuhin. Okay. Helai Bible chang hi kan chhiar hian enge kan hriat? Enge kan rilru a rawn lang? Mi thianghlim te a do leh a neh phal a ni, a ti a. Sakawlh thla 42 chhung rawn che tur, a kum zawng chuan kum 160 chhung rawn che dawn a. Mi thianghlim te a do leh neh phal a ni a. Chutah chuan chi tinreng te, mi tinreng te, tawng tinreng te, hnam tinreng te chunga thuneihna a hnenah pek a ni bawk a. Enge kan hriat chhuah le? Bible chang, Bible chang dang hriat chhuah kan nei em? Huh? Hriat chhuah kan nei lo mi? Helai hian tinreng li a rawn hmang a, Bible chang dang khan reng li a rawn hman a, ka khawi lai nge ni kha? Thupuan bung 14. Thupuan bung 14 eng thu chang nge ni kha? Vantirhkoh pathum thu. Vantirhkoh pathum thu chah a ni. Hei hi Seventh Adventist ten kan puan a ni kha maw Vantirhkoh pathum thu chah kha. Sakawlh hian kum 10,000 chuang Thuneihna a nei dawn a, chutah chuan engtin maw chi tinreng te, mi tinreng te, tawng tinreng te, Hnam tinrengte chungah thuneihna a nei dawn a, an hneh kha phal a ni, a ti. An hneh tih awmzia chu tih duh dana an chungah a thlentir dawn a. Tisa tak chuan hneh angin lang mah sela thlarau lamah chuan a hneh lo a ni. Tihlum mah se khang martar ho khan hnehna an chak a ni. Amen! Chu chu kan hriatthiam tur pawimawh deuh chu Sakawlh hian Khawvel pum helaia khawvel pum huap globally in hnehna a rawn chang ve dawn, khawvel pum a rawn thunun dawn tih kha tah hian kan hmu thei a ni. Le a lai hian kawngah hian chhiar ve leh lawk ang thupuan bawk 13 chang riat. Amen. Aw. Sakawlh chibai buk tur kha rawn sawi a, a kohhran zawngin a rawn sawi miah lo a nia, sakawlh chibai buk tur hi. Nunna bu, nunna, Berham no nunna bu a min ziak lo apiang khan Pathian chibai bukin an buk dawn. Seventh Day Adventist kohhranah pawh chu chu a awm theih. Seventh Day Adventist ah kohhranah lo lawi mah la, nun beram no nunna lehkhabu a i min a inziah loh chuan sakawlh hi Pathian chibai bukin i buk dawn, ka buk thei ni tih kha hei hian a sawi tlat a nih chu mawle. Lal Isua chibai buk lova sum leh pai chibai buk zawk kan kohhran hian kan awm ven em? Kan awm ven ring em? Khawvel min thanna ropuina te chibai buk zawk kan kohhran hian kan awm ven em? Kan awm ve nia. Chuvangin Sakawlh hi Pathian chibai buka buk tur te chu Beram no nunna leh Khabua min inziak lo piang kha ni mai. Helai ninunung kohhranah a la bang kohhran a awm ah la nunna leh Khabua in in a inziah lo miau chuan tih duh dahna lo thleng anga Sakawlh hi a hnung i zui dawn tho tho tihna a ni. Kha chu kan ngaihtuah chhunzawm ang. Daniel-a buk 18 khan engtin nge a lo sawi bawk kha? Chumi hunah chuan i mipui fate tan thintu hotu ropui tak Mikaela chu ding anga ti. Engtin nge Lal Isua hian mipui fate chu a lo tan thin? Van hmun ropui tak a kalsan a, chhandam kan nih theihna turin Kalvari Cross a rawn thi a, chuan tunah hian chhandam kan nih theihna turin van biak bukah Kan sualna te thupa kan rawn chawi khan ngaihdam kan ni theihna turin Pa mah min dilpui a. Chu chu Lal Isua kha min tantu, mipui fate tan thintu a nih dan chu a ni. Min tan lutuk a kan thi ai rawn thi tawp. A tinge indona ropuia khan kan hmuh kha tuna van biak pu ka rawn bawlna kal mek a hi he cross a rawn thihna tluk zet a pawimawh a ni a ti a nih kha maw. Chu chu Lal Isua hian min tan lutuk a. Thi mai tur kan nih avangin kan thi ai rawn thi a, chuan van biak bukah sual sima sual ngaihdamna dil thu pha chawi ho a kha, ka pa ngaidam rawh he ang awmi, ka thisena ka lei tawh te an ni, sual hle tawh mahsela ka thisena ka lei tawh te an ni tih kha umm ka tlan tawh te a ni tih kha pa hmaah min dilpuina chu a ni ta. Hetah hian Mikaela chu dil anga tih awmzia chu nge ni? Rorelna a zo tawh dawn, Vanbiak pawh rawngbawlna khar tawh dawn a, helaiah sakawlh tih duh dana hun nununga lo thleng turah hian Lal Isua rawn ding chhuak dawn a, Mikaela leh a vantirhkohte kha buaina hun, time of trouble, hemi buaina hun lian zawkah te a tenau tangte pawh khan a tul angin min rawn awmpui dawn a nih chu. Engtin nge ziah chhunzawm? Buaina hun nam awm tir ata chumi hun thleng pawh lo ngai lo chu a lo awm ang. Tin, chumi hunah chuan i mite chu chhanchuain an awm ang. Mitin lehkhabua ming chuang apiang te chu a va pawimawh em? Lehkhabua ming chuang kan nih a pawimawh a ni. Sakawlh hi engtiang nge a lo chhuah dawn? Tunlai Kristian ten an hrethiam lo va. Engtin nge Bible kan en chuan sakawlh hi Europe ah kha a lang chiang vak lo khi. Europe ah hian a lo chhuak daih tawh a ni. Kum sangkhat zahnih 60 chhung hun thu neihna a rawn nei tawh. Chuan hetah USA sakawlh dang a lo chhuak leh dawn tih ang kha. He mipa nei tangrual hian khawvel a rawn thunun dawn a ni. Chuvangin tunah hian mi tam tak chu kan eizawnna kawngah te kan buai. Kan nitin eizawnna te thawh lo tur lam kan sawi lo. Amaherawh chu kan hriat reng tur chu miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela a tan enge sawt ang? Miin a nun aia enge a pek thei ang? tiin Lal Isua chuan Marka bungriat chang 36, 37 khan lo sawi a ni. Khawvel pumpui pawh hi nei ila, chatuan nuna kan neih chuan si lo chuan engtin amah a ni lo va ni. Sakawlh chu kum sangkhat zan insawmruk chhung kha hun kal tawhah a rawn che tawh a, buaina hun hi a lo chhuak tawh a. Ka thuriltu thenkhat chuan he buaina hun hi sakawlh hi a lo chhuak tawh a, chawlh a la lawk a, thihpui kawp hial tur a liam a kha dam leng a, chu chu mi zawng zawngin an zui dawn a ni a tih kha maw? Nunna lehkhabua min chuang lo piangte. Beram no nunna lehkhabu a hming ziak lo piang ten Pathian chibai bukin an buk dawn a ni. Awle, helai chak ber hi khawngaih takin chair leh in mut chhuak te ka lo pawh takin. Chu chuan khat buaiin an thil tih theihna leh thuneihna chu sakawlh an pe a. Nichina thupuan bung 13 chang sawiah khan sakawlh kha thla 42 kum 1060 chhung thuneihna pek a nih tur thu a sawi a. Sakawlh lo chhuak nawn leh tura hi khawvel lam tang rualin thuneihna an pek dan tur a rawn sawi leh a, engtia rei maw darkar khat a ti. Darkar khat hian enge a rawn entir kan tih chuan he sakawlh lo chhuak nawn leh tur hi a rawn chen a dawn em em mai a. Amahin a rawn chen a dawn a ni. Amaherawhchu rawn chen a tum dawn a ni te pawh tih ta ila hun rei lo te chhung a ni dawn a nih chu. Darkar khat tih khan hun rei lo te chhung sawina a rawn kawk a. Kum sang chhawng chhuang Pathianin khatiang a chet kha a phal dawn tawh lo. Chuvang chuan Lal Isua lo kal a hnaih tawh zia kha khan a hriat tir ta. Hun duhduha kan awm tawh zia min kawhhmuh ta a nih chu. Engtin a sawi chhun zawng? Chung khawvel lal tang rual ho chuan Sakawlh nena thuneihna chang zaiin Sakawlh nena thuneihna an pe dawn ta. Tah chuan tute nge an do tur a chu? Chung chuan Beram no chu an do vang a. Tin, Beram no chu hotute hotu leh lalte lal a nih avangin, Anni chu a hneng a, tin a hnena awm, a hnena awm koh te, thlan te, rinawm te chuan an hneh bawk ang, a ti a. Pathianin a thuthianghlim a tharin malsawm nawn leh rawh se. Amen. Kei chu hei hian min ti phur khawp mai. Hei tlangval lai chuan ball te hi kan pet ve nasa thin khawp mai a. Kan hun tha zawng zawng kha kan lo khawr a la ka ui nu khawp mai a. Helai kan hma lawka indona final na turah hian a hnehtu tur puan sa vek a nih chu. Amen! Lal Isua kha Krista leh Setana indona khan vanah hnehna lo chang tawh a, Kalvari Cross-ah khan a thi zawk ni mahsela hnehna a lo chang leh tawh bawk a. Kan hma lawkah pawh hian he Armageddon indona hian Thupuan bung 17 chang 14 ah chuan Beram lo chu hotute hotu, Lalte lal a nih avangin an ni chu hneng a, a ti. Chuan chu mai ni lo, a hnen a awm, he camping na Isua hnen a awm dan te, maw, Isua kan hnen a awm dan te kan zir thin a. Chumi awmzia chu engtinge Isua kan hnen a awm ang? Kan thinlung a cheng turin kan sawm ang a, mahni kan inphat vek ang a, thlarau kan chang chhunzawm zel ang, chu chu Isua kan hnena awm dan chu a ni. Thlarau Thianghlim chang chhunzawm zel tute hi Pathian fate an ni a ni chu. Chu chu a hnena awm ko te, thlam te, rinawm te chuan an hneh bawk ang a ti a ni. Hei hi a tinge kan hriatthiam dan, koh vek kan nia, sawm vek kan ni. Thlan erawh kha chu khawvel mi zawng zawng hi sawm vek a nia, a thlan bik Beram no nunna nunna lehkhabua hming ziak ho bik a kha an awm dawn a, chuan chung chu an rinawm dawn a, engvang an rinawm dawn? Thlarau Thianghlimin a chenchilh tawh vangin Setana leh a hoten an hneh thei tawh lo. Amen! Chung ho chuan an hneh dawn bawk a nih chu. Kan hma lawk indona tur hi an nep dawn lo vang. Khawvel sawrkar ropui ber USA leh sakhaw lian ber mai Roman Catholic hemi tangrual hian khawvel lal te leh khawvel hmun hrang hrang a ang khai khawm ang a, chu chu mi rawn bei dawn a. Lalpa zawh leh chuan engtin nge sawi a, eng emaw tih hunah phei chuan midang kan kohhran member puite an awm ve miah lo maw ni chu aw tih tur ang khan mi rawn bei dawn a ni te ni chu. Mahni chauha kan ni lun te pawh awm dawn. Pathian thu ah kan ngheh hle loh chuan mahni a Pathian thu zira hrethiam te chauhin an kal tlang thei dawn a ni, a ti. Bible te kan chhiar thin em le? Kan inbeihna tur hi a te nau lo a, theu neu lo a ni. Mahse nitin a thlarau thianghlim kan lo chan chuan vanram kan chan tur hi a ropui lutuk a, eng ang hreawmna pawh tuar ila vanram kan thlen hunah chuan aw vanram hi a va tlawm em, a va tlawm em tiin kan au chhuak dawn thawk thawk a nih chu. Umm a va ropui em! Chu sakawlh leh helaiah sakawlh leh USA chuan khawvel an thunun dawn a. Tuna US sorkar inrelbawl dan thenkhat te pawh a naktuk hunah emaw chawhnu hunah te pawh thei ang angin kan sawi chhun zawk ang a. Chu chu tunah hian kan hriatthiam dan turah chuan khawvel ina Sakhuana hriat chu Roman Catholic Kohhran zirtirna leh Protestant kalsual zirtirna hi a ni ta. He a la bang Kohhran, Pathian Kohhranin a zirtirna dik tak a puan chhuah hi khawvelin a nawlpui ang chuan an hre lo a nih chu. Khawvelah chhiatna chi hrang hrang a thleng tup tup mai si a. An mang anga Pathian hnena kir ve an duh a, mahse Setana chuan thiam takin sakhuana dik lo hmangin lo kaihruai daih mai a ni. Thailand lirngei kha inhriam nizan a nih kha. Thailand leh Burma lirngei kha a han raptlak zia kha. 7.7 Richter scale vel nge 6 point chin a hi a lirngei pui chin a nia kha 7 point te a nia. Building sang pui kha a chim thla rum rum mai a nih kha. Vaivut ah chang thla. Ka rilru khawih khawp mai ka en tam hman lo a kan nuin hei Burma lirngei kha inhriam a rawn ti a. Chhiate chi hrang hrang hi a lo thleng ve a, Pathian auh an duh a mahse khawvelin sakhuana hmel hriata chu Roman Catholic sakhuana leh Protestant kalsual hemi zirtirna bak kha hre si lo va. Chutah chuan Pathian fate enge kan tih tur chu ni le? He vantirhkoh pathum thuchah hi Thlarau Thianghlim awmpuina Sang zawk nen ruahna nung thil tih theihna nen kan puan ngai ta a. Hei vantirhkoh pathum te chah chu kum zali chuang zet kan lo puang tawh tiraw? Kan puang zel dawn a, mahse ruahna nung a lo thlen hunah chuan thuchah kan puan a kha pangngai ni mahsela thil tih theihna sang zawk nen kan puang dawn a ni. Amen! Thalai te u, i rinlan tak tak a nih chuan Lalpan a hmang dawn che u. Heta hman tura hi Lehkha thiam kher a hmang dawn lo va, talent nei tha kher a hmang dawn lo va, mi inpe te kha a hmang dawn. Manra tlawm te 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 hmang dawn, mi inngai tlawm te hmang dawn. Thenkhat chu Pathianin min hmang dek dek a, kan chapo mai a, khangtiang kha a hmang chhunzawm thei lo. Lal Isua chuan chawimawina pe tur, mi inngai tlawm, Lal Isua hnenah chuan ropuina pe ho kha a hmang dawn a nih chu. Chuvangin hei, nichina kan sawi ta ang khan sakawlh khan Hnam tinreng, chi tinreng, tawng tinreng, mi tinreng kha ang tiang a, a bum mek avang khan keini kha thlarau thianghlim thil tih theihna nen kan au chhuak ve dawn a. Hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnenah chatuana chanchin tha kha everlasting gospel kha kan puang dawn a nih chu a phuh rawng asin. Hetiang hian Lalpa zawh leh chuan a sawi a, Tunah hian keimahni Kohhrana hi eng tham teh vakah min la ngai lo a nih chu, eng hua vak min la ngai tham lo, mahse hetiang reng hi ni dawn lo a ti. Indona ropui te pawh ka lo chhiar u lai engtin nge ziah kha? Heng Sunday law lo chhuak tur kan tih te hi an awih lo thin a a ti. Mahse Sunday law a lo chhuah tak, a lo chhuah chho mek ah khan mi tam takin Hrilhlawkna thuchah kan puan te hi an rawn awi chho dawn a ni, a ti a ni chu. Chuan chu mai bakah hei a sap pawh chuan spotlight an tia, eng in a chhun bik ang mai khan hei dawhthleng sangah khawvel mi zawng zawngah Sunday law rawn puan chiah khan langsar takah kan awm dawn a, khatah tak khan fiahna kha mi tam tak chuan tuar zo lovin. Kan kohhran atang hian mi tam tak kohhran an chhuahsak dawn a nih chu. Amaherawhchu khatah khan Pathianin khang ang a thu duh tak tak lo ho, rinawm tak tak lo ho kha a han thli fim te te ang a, a la bang atanga la bang tak tak ho ah khan ruahna nung an lei phuang a, chu chuan ring taka auna, loud cry, kan tih kha an puang dawn ta, chanchin tha rei lo te a hrilh zawh a ni dawn a ni. Chumi tur chuan kan inbuatsaih a ngai a, mahse mak an thlak deuh chu Seventh Day Adventist kohhran te kan mu thu mek tlat a nih chu. Thinlung thinlung zawng zawng hlan awmzia hrethiam lo te kan la tam lutuk. Mahni inphatna nun awmzia hrethiam lo te kan la tam lutuk. Nitin ka thi thin, nitin Kraws pawh Isua nung zui dan hrethiam lo te kan la tam lutuk a ni. Chu chu nitin mahni inphata Isua nung zui dan hi kan zir thiam a hun ta a nih chu. Hnam tinreng te, chi tinreng te Lal Isua'n min chhandam a duh a, chuvangin min sawm vek a ni. Hetah hian tin a nih chuan aw ring takin a rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian chu hla ula chawi mawi rawh u. Van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u, a ti a. Umm. Khawvel ina Sabbath a lo hmel hriat tawh lo a kha, a lo theihnghilh tawh kha, he chibai bukna ni tikah hian luang ai e tih a kha, thlarau thil ti theihna sang zawk nen kan puan a ngai ta a ni. He pa thusawi hi ngaithla tawh ngai em? Pre-tribulation rapture theory angin, tichuan tuna kan hun hmachhawp leh tur chu mi thianghlim lawr a ni. Tichuan mi thianghlim lawrah mi pianthar zawng zawng kan kal ang a, tichuan pianthar lo ho hi sakawr rorel kum sarih chhung an hmang ang a. Bible kan en chuan sakawr rorel hi kum sarih tur a ni a, kum thum leh chanve ve ve a thliar a ni. Kum thum leh chanve chawhma lam hi sakawr rorel a ni ang a, mahsela kan hriatthiam theih dan turin a la inti sakawr lutuk dawn lo. Sakhua zawng zawng anmahni sakhua an la be thei ang a, duh leh nawm chenna pawh zu goal vein zu an goal an la vei thei ang a, drugs addict an la addict thei ang a, inrelna sual an hmu duh pawh an hmu vek thei ang. Tichuan chu mi hunah chuan Bible kan en chuan thuhretu pahnih hmangin chanchin tha a hrilh ang a, thuhretu pahnih an rawn chhuak ang a, chung chuan chanchin tha leh in an hrilh ang a, mahse lengin a tawp a pek chuan an tihlum hial ang a. A tihhlum avanga chanchin tha hriltu pahnihte thi ta avanga leiin an lawm entirna atan maw kan birthday ah te Christmas ah te New Year ah te card kan inthawn ang hian lawmpuina card te inthawn ang a, chutiang awm chuan chanchin tha hrilh a har ang. Tichuan sakawr rorel kum chawhnu lampang tih turah ka lak thla 66 chhinchhiahna tak tak hun a lo thlen hunah phei chuan Bible in en chuan mihring dam lai tan hian lei rama chanchin tha hrilh lehna hi a awm tawh loh avangin Enge kan hmuh kha? Chatuana chanchin tha keng van tir kho van laizawl a thlawk an lo awm dawn. Chutiang khawp chuan kan Pathian hian chanchin tha hril hi ngai pawh em? Kha kha van tir khaw pathum thu chah sawi ve dan chu nia. Ring zawk a kan au a ngai em? Salvation ah chuan an thuril tu lar tak niin ka hria a. Umm. Sakawlh a la intikawl dawn lutuk lo a han tih chho vel kum thum leh chen ve kum sarih hlawmna tho khan i rawn sawi leh a ni. A mak khawp mai Setana hian mi an bum tak tak chuan berhbu pasarih a rawn tlak te khan sakawlh nung zuitu te khan Sunday serh that loh vangah a niang an ti a. Kha vang khan Sabbath lo la serh fan fan tu a ti kha. Tha thu pek hial kha rawn chhuan duh ta a nih chu. Chu a bum hneh sawh lutuk. Hetah hremhmun thlengah a bum tur kan awm dawn. Marawh chu he Pathian thu kan hmuang khan thupuan lungsawm parukah berhbu rawn tla ta, Panchia te rawn vei ta, sakawlh nungzuituten, sakawlh chinchhiahna neituten tui thisen a rawn chang a, Aigupta ho an Pathian a hrem ang khan ni ni be ho kha Sunday nia Pathian chibai bu kha kun ho kha an Pathian hmang ngei khan a rawn em ut ta. Chutah chuan an tan khawngaihna kawngkhar a ni tih an hrethiam ta. Engtin nge inzia kha nimahsela an sim chuang lo a rawn ti. Bumin an awm a ni tih an hrechhuak ta. Kha tak tak khan anmahni sakhaw hruaitute pawh khan nasa takin an bei let dawn a. Min thahna tura chemsen khan daih an lek te kha an hruaitu, an thuhriltu. Pastor te thah nan an hmang dawn a ni. Chuvangin Sakawlh khan hnam tinreng te, chi tinreng te, mi tinreng te khawvel pumpui a hrai ruihna uaiin a, a hrai rui ang tho khan keini pawhin he vantirhkoh pathum thuchah hi khawvel pumah kan puan a ngai ta a. Chumi chu khawvel tana zahngaihna thuchah nunung ber a ni a. Tunah hian a lehlamah Sunday law te a lo chhuah chho dawn tak mai vangin keini pawh ruah nunung dawng tak tak tura ka inbuatsaih a, Pathian nena thinlung taka kan inhlan a, Pathian Pathian rawngbawltu dik tak, Thlarau Thianghlim pawlna dik tak changa rawngbawltu kan ni theihna turin Isua nena thinlung kan hlan a ngai a. Hei hi kan sawi fo thin angin Lal Isua Bethlehem a rawn pian dawn khan van tirhkoh te rawn tir a nih kha. Tunah Lal Isua Krista khawvel a lo kal leh dawn ta a, A Lal Isua a vawi nihna atana lo kal leh hmain vantirhkoh pathum thuchah Lal Isua'n Kohhran ho pawl te min hriattir turin a vantirhkoh kha a rawn tir ve leh a ni. Lal Isua'n mi zawng zawng chhandam a awm atan min duh a. Vawiinah hian unau duh tak teh u, he vantirhkoh pathum thuchah puang tur hian kan thinlung hi kan hlan ve dawn lawm ni? Enge keimahni ah lan thei lo lai awm? Isua hnenah thinlung hlan ila, a lehlam ho a rawn che cho a rawn che chho tak tak dawn a. Donald Trump-a'n President nihna a rawn chelh a, kar hnih thum chhungah khan America ram hi a danglam deuh vek mai a ni chu. Chutiang chuan khawvel hi a pangngai tawh lo a ni chu. Lehlamah chak takin a rawn nawr chho mek a, hetah Sakawlh chhinchhiana Sakawlh leh nungchhuitute chuan an programme ah khan chak taka rawn kalpui an tum a, an intel khawm mek a. Chutih lai chuan keini Pathian fate hi chak taka hmala tura inpumkhatna nen thlarau lungkhata kan intel khawm ve a ngai a ni. Chumi tur chuan vawiinah hian Pathian hnenah kan thinlung hlan thar ila, I la piang thar lo a ni chuan tun hi pian tharna hun a ni a, thlarau in a lo la khawih ve ngai lo che a ni chuan tun hi thlarau khawih thei tura kan thinlung zawng zawng lan a, Lalpa hnenah thinlung zawng zawng lan a, Lalpa misual ka ni tih a kan inlan thar hun a ni. Chutianga inlan thar duh te kan awm chuan kan thut hmun atang khan lo ding mai la hei khua hlum deuh hlek a, kan thut hmun atang khan Isua hnenah thinlung lan thar duh te kan awm chuan kan ding ang tawngtaina kan nei dawn nia. Lalpan a thutianghlim kan sawi tak te kan zat tan malsawm rawh se. Amen.